Kan ram politics kal sual rei ta lutuk mipuite kan mawl rei lutuk avanga kan vawiin dinhmun hmabak ko tak ni ta chu. Dan lova sumdawnna kalpui lo hluar zel ta leh eirukna inbu a khuar nghet ta hi a ni. Heng thil te hi kan ram, kan hnam leh sakhua, kan khawtlang leh kan mimal nun thleng pawha min ti che theitu tih hre reng mai la. Mizo mipui nawlpui te hian kan ngaizam khawp mai a, kan ngai thu tak lo hle bawk. Chuvanga heng sualna tenawm tak te hi kan rama bu khuar ngheta lo zalen ta hi a ni. Khawvel ram hausa leh changkang te hausakna thuruk chu dik taka an thawhrimna rah a ni a. Hausa filawr, khawvel pawhin a hmel hriat hial te chu rim taka thawk thin sumdawng te, farm lian pui pui nei te, company lian pui pui te an ni tih kan hre vek. Kan rama hausa kan hmuh leh kan hriat te nen chuan a letling hlauh thung a, kan rama hausa te erawh chu ram hruaitu politician te leh an sangawi zawnpui sorkar hnathawk te, dik lo taka contract hna sorkar atanga thawk te an ni daih thung. Kan ram zawng kan piang sual mek zel a, dik taka thawk leh rim taka rinawmna nena thawk apiang te chu dam chhung khawsakah pawh a cher cher. BPL family tipungtu mai kan ni zel thung. Kan ramah chuan politics chu kan economy in nghahna lian ber niin kan industry nghial nghet ber a ni ta hial mai. Mi tu pawh a lian a te thlengin politics hi kan luhchilh a, politics atanga hlawkna phur chhuah tum kan ni vek ta mai em ni tih awl tak a ni ta. Chu chu kan vawiina kan nihna chiang tak chu a ni ta a ni. Kan ram economy inngahna leh industry pui ber politics chu chutiang taka nasa chuan kan luhchilh mek zel a. Ram hruaitu politician te lah chuan kan kawr hak tawk te lah chu an hre em em a, kan mar an dek fuiin kan cheng lah chu an duh dan danin min kausak mai a nih hi. Anni lah chuan a fawng lam sorkarna huanin an duh duh danin an duh duh lam hawiin mipuite chu hrui lova thlung betin min hnuk kual vel ta mai mai a. Chu chu kan chan tawk leh nihna tur emaw kan la ti vel rawl nen mipuite ah hian khawfing a va cha thar tak em vele. Mahse maw he ram min hringtu hian amah hmangaih a duat taka enkawltu tur eirungna khur tenawm tak leh sumdawnna thianghlim lo tak Smuggling laka la ṭhingṭhi ngai lo mi sang tam tak a la nei a, chung mite chuan an pianna ram tan thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah tiin ram tana sualna khurpui leh tenawm tak, ram tluk chhiat mekna, eirukna leh smuggling chu nasa taka doin an hmachhawn zel dawn a. A man pek tur chu engtia nasa leh hau tak pawh ni se, engtia rapthlak leh ṭihbaiawm pawh ni se, an hnung tawlh thiang lo va. An tum hlen chhuah hma chu hnung lam an hawi kir bawk lo vang. Chuti taka hau tak hmelma thim chhah tak sukianga hneh tur chuan nunna leh thihna, thisena a man pek hial ngai tawh pawh a lo ni reng tawh mahna le. Chung mite chu nang leh kei, kan ram tana thil pawi tak la khawih ngai lo leh he ram hi hmangaih tlur mite chu kan ni. Kan zi ngaih tel ve thei em? Chutiang mi chu i ni ve em? Chuti chuan kan ram Kan hmabak ko tak dawva ngam tur chuan hetiang mi nih a ngai a, pakhatnaah chuan politician leh sorkar hnathawkte an sum lak luh phu lova hausa leh khawsa theite endawng ngama hmachhawn ngam. Politics a ni emaw, sumdawnna thil a ni emaw, contract thil a ni emaw, eng thilah pawh ni se, ram tana mi tha lo leh pamham te zui duh lova malmak ngam mi nih a ngai a ni. Eiruka hming lang te leh inhnamhnawih nia lang te, smuggling support nia lang te, smuggling dan hnuaia khuahkhirh duh lo tu te, malmak ngama hawisan ngamtu nih a ngai a ni. Aw le, chutiang tak chuan nang leh kei hian kan ram tan mawhphurhna leh bat kan nei a nih hi. Kan ram tan kan hlen chhuak ngam dawn em le? Kuhva smuggling avanga tawrhna leh a kaikuang chu. Nikum chhunga Mizorama thil thleng pawimawh tak pakhat leh mipui ngaihven hlawh ber tih theih chu Burma atanga dan lova Cuba ro tawlh luh leh Mizo mi tam tak a bikin kun hnathawktute tana harsatna nasa tak leh tawrhna a thlen hi a ni ngei ang. He hunpui lo thlen lai leh kum thar kan hman mek turah pawh he thil duam lo tak hi ngaia neia kan theihnghilh a, sorkar lam thuneitute pawhin remchanna la a, He thil thleng duam lo tak hi an phum bo loh nan han tarlan leh hi a tul tak zet a, kan theihna hmun apiangah siam that hna thawk turin rilru i siam thar leh ang u. Tun kum bul lam atangin he kuva tawlh ruk hian kan ram chhung media hrang hrangah hmun a luah tam hle. Hachhek bial kuva chingtu pawl leh Zampui Mizo Convention Tripura te chuan November ni 16 2022 khan Total ban an huaihawt a. An resolution ah chuan Mizoram sorkar hian kuva chingtu te harsatna min siamtu kuva smuggling a inhnamhnawih zawng zawng te Central Home Ministry thuangin man chhuak vek sela dan phal loh kuva la awm zawng zawng tiral vek turin Mizoram sorkar kan ngen an ti a ni. Heta Hachhek bial kun hnathawktute thusawi pawimawh tak Central Home Ministry thu anga dan lova he smuggling a inhnamhnawih zawng zawng te man chhuak turin Mizoram sorkar kan ngen tih hi a nih dan a awmzia dik tak chu Zoram mipui tam zawk chuan kan hre tawh niin a lang a. Amaherawh chu a chian leh zual nan a bul thut deuha han zir chian leh pawh a tul awm e. He kuva tawlh ruk thu a lo hluar tirh khan kei pawhin article pakhat tunlai thil awmzia tih ka ziak ve a, Mizoram media hrang hrangah tarlan a ni. He article ah hian tuna kan ram kuva chingtute harsatna lo intan dan nia lang source hrang hrang atanga lakkhawm te chu tarlan a ni. October 2019 lai vel khan India chhim lam Karnataka State Marketing Federation chuan Central Home Ministry-ah representation theh lutin foreign ram Burma, Indonesia, Thailand atangin Mizoram leh Manipur-ah dan lova kuva tawlh ruk a ni. Directorate of Revenue Intelligence te pawhin hetianga sumdawng te an man thin a. Anni hi International Smuggling Network Singapore, Thailand, Myanmar leh North East state mi intelkhawm an ni a. India ramah kuva tawn singa atanga Cheng vai bel sang thum chuang man lak luh thin a ni, an ti a ni. Hei hian an state kun hnathawktute sum hmuhna leh an economy pawh nasa takin a nghawng a ni. Hei vang ni ngei tura ngaih theihin November ni 13, 2019 daih tawh khan Home Ministry chuan Mizoram leh Manipur Chief Secretary te chu Myanmar kar tlanga kuhva tawlh ruk ti tawp tura hma la nghal turin hriat tir an ni a. Mizoram CS pawhin he thu bawhzui hian December ni hnih 2019 khan DC tin te leh SP te chu hma la turin a hriat tir a ni. Champhai DC chuan khapna order a ti chhuak nghal a. He khapna order ang tho hi January ni 12, 2021 ah pawh chhuah leh a ni. Heng prohibitory order te hi a kengkawh tu tur chu local police an ni a. A order khan thlawp a hlawh lo hle. January ni 13, 2022 zana Zongdeta sawi ho na khan Pu Muanpuia Punte khan hei hi ngai pawimawhin DC in section 144 CRPC order a chhuah chuan police ten an kengkawh tur a ni a, kenkawh a ni lova. Hetianga dan palzutu District SP kha in sawifiah tur pawha koh a ni lo tiin vawi hnih lai a sawi chhuak a. Kha programme a sorkar aiawh minister khan tawngkam khat pawn a chhang lo. Sorkarin hetiang ngaihdan a neih vang te nge ni? Kan state police hotu lian pakhat pawhin khatih lai khan hei hi chu border trade a ni a, state police hmalakna tur a ni lo tia a thusawi social media a darh nasa hle. Hemi chungchang hi chiang taka sawi ngai kan pi leh pute hun lai atanga a ruh lang rawtin tianga tarlan a ngai a ni. Burma atanga kuva ro lo lut hi India Constitution ah emaw, Central Rules of Business ah emaw, Border Trade tih emaw, International Business tih niin Central subject pawh lo ni se. A subject neitu Central sorkar berin Mizoram sorkar hnenah ka subject kan power kha in kutah kan hlan a, kuva leh a ken tel dang drugs, arms zawng zawng hi in kutah kan dah a, a tul angin action lo la rawh u an tih tawh hnuah Hei hi central subject a ni a, mawhphurhna kan nei lo. Kan police te tih tur a ni lo lo tih chu engti kawng pawhin a dik thei lo va. Fing ver vek taka mahni hamthatna tur hausak thut duhna atanga lo piang chhuak a ang ber mai. Hetih lai hian Assam thuneitute chuan kuhva dan lova phurh te chu an man hmiah hmiah mai a. Kan ram kun hnathawktute kuhva thar chhuah pawh a kal tlang thei lo va. Hei hi he harsatna leh miretheite tawrhna kaikuang chu a lo ni ta a nih hi. Thilawmzia hi han bih ngun deuh chuan a mak tulh tulh mai. Tunhnai deuh khan Mizoram mipui aiawh tura thlan Rajya Sabha MP chu Kuhva ro tawlh ruk hi Central sorkar mi leh sa, Assam Rifle leh Custom te inthlah dah vang a ni tiin December ni kua 2022 khan Rajya Sabha Zero Hours ah a lo au chhuak bawk. Hetiang deuh tho hian kan ram Chief Minister chuan November ni 15, 2022 a hnam runa thu a sawina Kuhva tawlh ruk hi Central lam hmalakna a ni a. Khulama mawhphur tur ber hi kawh chat tur an hre lova, an hre tan tawh. Delhi lam hi tih tak takin kan chu mek a, kan sut hlawhtlin thuai ka ring a ti a ni. Hetiang thu tho hi kan CM hian January ni 13, 2022 a Central yma te nen an inbiakna ah khan a lo sawi tawh a. He harsatna hi Central hotute lo sawipui a, theihtawp chhuah chhuah a tum thu yma hruaitute a lo hrilh thu te media ah tarlan a ni. Nikum kum tir lama a tih tum a sawi te kha kum tawp dawn tep ah pawh mipui lam chuan enge a tih tak kan hre ta rih lo chu a nih hi. Yma hotute nena inbiakna neih a nih lai vel bawk khan Champhai leh chhe vela lirtheia eizawngtu thenkhat ten khatih laia kuva tawlh ruk dotu langsar tak Champhai DC Maria City Zuali kha transfer turin CM an ngen a, an sawi hnu ni hnih khat chungin transfer order a chhuak tih kha Zoram mipuite hian kan la theihnghilh lovang. Kuva tawlh ruk hian tharum thawhna hmun thenkhatah a thlen thu media te hmuh tur awm ta nual a. December ni sawm zingkara Zamuang khawdaia kuva leh a kara poppy seed phur lirthei paruk hal a nih thu te a lo lang a. Bilkhawthlir kuva chingtu pawl chuan dan phal lova Burma atanga kuva rawn lut avanga harsatna an tawh chingfel tura Mizoram sorkar an nghah hnuah sorkar hmalakna an hmuh loh avangin December ni 14 2022 atanga dan lova kuva lo lut chang tlat tura hma an lak thu leh an khawbul hnaia kudama kuva ro bag 20 an hal thu te an tarlang a ni. Hetiang hi kan rama thil thleng a lo ni ta reng mai a, thil ching mi thenkhat chuan hetiang zela kan kal chuan Mizo leh Mizo inkara inhuatna, inkahna hial te pawh a thlen mai a hlauhawm an tih thu te an sawi chhuak a. Kan sorkar hian he dan bawhchhiatna atang hian hlawkna a lo tel ru reng em ni tih te hi Zoram mipui tam tak rilru luahtu a lo ni ta tih te pawh media hrang hrangah a lar hle. Mizoram bjp President chuan sorkarin a tih tur a tih loh avangin kuva chingtuten harsatna an tawk. Mawhpuh tur dang an awm lo. A mawhphurtu dik tak chu Mizoram sorkar a ni, a ti a ni. Inen leta siam that ngai siam tha tura kan zavaia tan lak a va pawimawh em? Mizoramin kan buaipui ber pakhat chu corruption hi a ni ta. Kan development kawng tibuai fotu chu corruption a ni a. Project ropui tak tak a huna zawh thei loh tirtu chu corruption a ni a. A nih tur ang nih tir thei lotu pawh corruption a ni a. Vawiin thlenga kan zin kawng chhiatna chhan pawh corruption hi a ni. Veng chhunga mihring inrinhlelhna leh inngaihsan lohna thlentu pawh corruption hi a ni a. Million tam tak mipuiin kan zah tur anga kan zah lohna chhan pawh corruption bawk hi a ni. A dik tak chuan kan sorkar kan zah em em tur pawh kan sawi chhiat a, kan hotute kan an khum ngamna chhan pawh hi corruption bawk hi a la ni ta zel a. Corruption hi mi zahawm tur te zahawm lova siamtu a ni a, mi fel pui pui confidence nei lo deuhva siam a, an rilru tihahtu, an hausakna chunga hlim thei reng reng lova siamtu a ni. Mahni an inhriat keuh avangin an zak ru a, mi laka inthlahrunna an nei a, an addict tawh avangin remchang a awm chuan an ti leh mai thin si a, nuam an tih pawh a ni tawh lo. Corruption in a phuar laklawh tawh a ni zawk. Officer lian eiru tam thenkhat te phei chu an nun a khawih buai sak a, thinchhiatah te a tlak a, tul lovah an hote an vin phah fo a ni. Pathian ram thil peka an pek teuh dawn chuan miin an hlawh bi an hriatsak in an hre bawk si a, inthen faina an zawng a, faina kawng a awm si lo. Veng chhungah pawh an hausak ang huin khawtlang thil pawimawh an che chhuak ngam lo va, heti khawpa min tire theitu corruption hi tlansan ngam a va tha em ve aw. Kan ram kohhran lian berin Synod khawmpuia corruption do an ti thlu hi a lawmawm hle mai. A do dan tura an ruahmanna te lo thlir ila, kohhran dangte tan pawh a tangkai hle dawn a ni. Synod khawmpuiin corruption do a pass hian kohhran a enkhum hauhvin ka ring lova, rorelna chu Pathian chhungteah hian tan a hun tawh si a tih ang khan a dik tak chuan sorkara eiru kan tih zawng zawng hi eng kohhran berah emaw member an ni vek. Chuvangin kan dawhna hmun tur pawimawh tak chu kohhran hi a ni. Kohhran hian Pathian thu kan zir dan kawng hi kan bih chian a hun khawp mai. Krista thisen avanga chhandam kan nih hnua ringtute nunphung pawimawhna lam kan uar a tul hle. Tin, sual zawng zawng hi ringtute tan chuan Pathian laka sualna a ni vek tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Corruption titute hian an hriat tur pawimawh tak chu an thil tih hian amah chauh a nghawng lo va, a chhungte a nghawng a, ram kalsiam a nghawng a, sual lian tak a ni tih hi a ni. Corruption kan dawhna hmun tur pawimawh tak chu chhungkua hi a ni bawk. Chhung inkhawmah corruption eng chi pawh hi Pathian pawisawiina a ni tih kan zir ho thin te, kan sawi thin te a pawimawh hle. Kan chhungkua sorkar sum khawih emaw, contract hna thawk emaw, supply emaw, sorkar hna thawk hrim hrim emaw pawh an awm chuan kut thianghlim an vawn an vawn reng theihna tura kan tawngtai sak thin a tha khawp ang. Chhungkua a sawi hova sum thianghlim lo lak luh chu kan chhungkaw timang timangtu tur, zahna thlentu tur leh Pathian hremna thlentu tur a nih zia kan sawi nawn fo a pawimawh hle a ni. Corruption kan buan hneh dawn em? Corruption, corruption tih reng mai hi a hneh awm a, sawi leh ngaihthlak pawh a huphurhawm fo thin. Nimahsela tun dinhmuna kan rama thil buaipui ngai tak a nih tlat si avang hian kan ning emaw ning lo emaw a sawi fo loh theih lo va, kan sawi zel kan sawi zel pawh a la ngai dawn niin a lang. Mizo aw leh tawrhbawm chanchinbu ni 17 January 2017 thawhlehni chhuak kha kan en let chuan vawiina kan Chief Minister hian khati laia opposition an nih lai khan January ni 16 2017 a Mizo hnam run kum 2017 atana hawn a nih ni khan kum thar thuchah a sawi kan lo chhiar a, hetiang hian a thusawi an rawn tarlang a nih kha. Mnf in sorkarna a lo siam tawh kum sawm chhung khan thil tih dik tawk loh eng emaw zat an nei tih a pawm thu sawiin mipui hnenah ngaihdam a dil a. Mnf President chuan mnf in sorkarna a siam leh a nih chuan Zoram thar danglam tak leh corruption do tak tak ngam kan siam ang a ti bawk tiin a sawi zel dan an rawn tarlanah chuan Ram rorelna fel leh thianghlim a awm theih nan corruption nasa takin kan do ang a, Chief Minister atanga a te ber thlenga chhui theih tur dahin kan din ang. Corruption tih bo tumin beihpui kan thlak dawn a ni. Pathian leh mipui zarah sorkarna chang leh thei ila, nasa takin ka danglamin ka chak zawk tawh ngei ang tih ka ring tiin. Tichuan Zoram mipuite chuan kum sawm chhung teh meuh kan lo hran tawh. Congress party chu pahin beiseina thar nen mnf party chu hneh takin kan sorkar tir ta a. Kum li dawn lai mnf sorkar chuan min lo kaihruai dawn ta reng mai. Hemi hun chhung hian kan ram Mizoramah hian corruption kan tih mai. Hlemletna leh dik lo taka sum tih chingpenna hian min kian san em le? Corruption tih bo tuma beihpui thlakna program lian tak kan lo beisei kha tiin a awm ta em le? Nge nia kian san a hnehin a pung tual tual zawk niin kan hre zawk. Tichuan hmahni lawka Mizorama tlawmngai pawl lian ber Central yma rorel Thingsul thliah khel muala neihah chuan rorel palai sangkhat zali 52 teh meuh kalkhawm chuan eirukna leh hlemhletna a reh theih nan Central yma in tun aia chak zawkin hma la rawh se tiin ro a rel ta hial bawk. Central yma rorel thuchhuak kha a thlamuan thlakin a ropui hle mai. Engtiangin nge eirukna leh hlemhletna a reh theih nan ke a pen dawn tih chu ding thlipin kan thlir mek a. Hma kan la tak tak dawn a nih chuan kan zuam tawk chin mai ni lo. Thlasik khawvawt tuar huama li thuk lam pana len kan den ngei pawh beisei teh ang. Tunah hian Congress party chuan that loh theih lohna bawm min kawhhmuh bek bawk a. He that loh theih lohna bawmah hian dik lo taka thil tih do leh corruption do te chu an chang thlan lian ber te zinga mi a ni bawk. Ni 28 September 2022 Vanglaini chanchinbu-ah chuan Mizoram Pradesh Mahila Congress Committee huaihawt Aizawl City Block Mahila Conference cum Political Training Programme-a a hmanpuina MPCC President Pu Lalsawta thusawi rawn tarlan niin Pathian chakna aia sum chakna ringtute ai chuan Congress chu kan danglam ngam tur a ni tiin heng bakah hian chanchinbu hrang hrang leh TV news thlengin corruption do tur leh chumi tireh tura an inbuatsaih nasat thu te kan hre cham chi bawk a. Sorkarna lo chang leh ta sela that loh theih lohna bawmah hian corruption hi an up hlum thei ang em le tih chu thuneihna sorkarna an chan phawt loh chuan finfiah thei tak tak a ni rih bawk si lo. October ni 14 2022 zirtawp niah khan ZPM President Pu Lalliansawta chuan Aizawl Press Club-ah thuthar thehdarhtute a kawm a, Sawrkarna kan chang a nih chuan kan danglam dawn tiin thu a sawi bawk. Anni pawh hian kalphung thar an zuar mek a, chu kalphung tharah chuan hlemhletna corruption hi rep char an tum ruh hle niin a hriat. Chutih rualin kan sawi tuangin sawrkarna fawng an chelh hma chu an thusawi te hi a taka finfiah thei tak tak erawh a la ni lo bawk. Tichuan, an Chief Ministerial Candidate zpm Leader Pu Lalduama chuan ni 28 October 2022 ah Hrangturzo bial tlawha a zin kualnaah Mizoram ei ei chhetu ber chu eirukna a nih thu sawiin corruption hi thunun a ngai em em a, Pathian leh mipui zara kan sorkar chuan Lok Ayukta kan ti chak anga Chief Minister thlenga chhui theiin kan siam dawn, kan sorkar chuan CBI kan kan ko lut dawn a ni, a ti a. A sawi zelnaah kan sorkar atanga ni za chhungin kan ram hmel hmang thlak kan tum a, mipui mimir ten politician an thlir dan hi thlak danglam theih kan inbeisei, a ti bawk a ni. Kan ram hruaitute leh political party leader te thusawi leh Central yma rorel thuchhuak te han thlir chuan kan ramah hian corruption hian hmun a chang lian hle a, min run mek a ni tih hi zep leh phat theih a ni lo. Tun huna kan nihna dik tak a ni tih a ti fiah hle. Chu corruption chu dova tih rem kan duh tlang hle niin a hriat bawk. Nimahsela kan dinhmun chu heti mai hi a la ni si a. Corruption do tura Central yma hmalakna te thlir zel ila, Tih tak zeta ke kan pen pawh bei beisei ila. 2023 a sorkar thar lo piang tur pawh thlir chung zelin he corruption kan tih tei vet hi kan buan hneh dawn em tih chu hunin a la rawn hril zel ang chu. Vote zawn nan leh lal duhna vanga inzawrhna mai mai atan chuan corruption do chang thlana neih hi kan phal hauh lova, thu hi tisa chang ngei se kan duh tawh a ni. Mipuiin fir takin kan lo buk anga. Corruption hi kan hne tlang riau ni pawhin a lang a, kan buan hneh em ang chu maw? Sorkar ngawr ngawr kan tin zawn thei lo. Kan ram dung leh vangah hian he corruption hian politics huang chauh ni lo, kan chet velna hrang hrangah hian min ti buai hle niin a lang a. Heti renga kan kal chuan Rev. Chanchin Mawia in kan ramah hian a dik lo zawk an huai zawk tia a sawi kha a takin kan tawng mek a ang riau. Chuvangin corruption buan hneh ngei tura kan inbuatsaih a tul tak meuh meuh a ni e. Kan ze chhia, Phai ramah leh khawchhak ram thenkhatah khian buaina a chhuah den chen a, mi dawr leh chenna in rawk ching kan hmu fo thin a. Tun hma khan Mizo te hian hetiang hi kan ching ngai lovah kan lo ngaithla rawk kha a lo dik lo hle mai. Kristian sakhua kan vawn hma kha chuan Mizo te hian mi thil ruk hi tihsa lo leh thiang lova an ngaih a ni thin tih Kan hnam chanchin history ziaktute khan min hrilh a, awi a nuam kan ti hle a ni. Mizo chanchin leh tun hma mingo hovin min awp hmaa an nunphung ziaktute khan thil ruk hmang chu an duh lo hle a. Nupui pasal nei dawnah pawh an chhungkaw chanchin chhuiin kutkem nei an ni leh ni lo an chik hle thin niin an sawi. Ṭampui mithi a lo thlen a, nupui fanaute rilṭama an thih ai chuan pa berin a neitute awm loh laia an buh zema buh a lak chiah kha thil ruk an phal a ni a, mahse chutah pawh chuan an mamawh zia tilang turin mei talh tal an hnutchhiah thin an ti. Ruk rau ramah nupui ruk a hmeichhe rem tihna in chumi pawh an phal tel ni awm tak a ni. Rambuai tan tira indo thlawhna ten Aizawl khawpui leh hmun dang an rawn bawm chiam lai khan khami denchhena mi dawr leh chenna in rawksak kha a la awm lo niin a hun lai hre pha te chuan an sawi a. Hun a lo kal zel a, sorkar laka lungawi lohna lantir danah pawh India ram hmun danga an tih dan a bikin sorkar curfew ni lem lova pawn chhuah khap te kan ching chho ve ta zel a. Hemi hnu state danga cheng te chet dan te kan lo hriat a, television lamah te kan lo hmuh ve tak hnu hian buaina chhuah den chhana mi dawr in rawk hi kan ching ve ta a ni maithei. Kum 1994 khan Aizawl ramhlun venga cheng pakhat Assam State-a a tual thih avangin Mizoramah boruak a so sang hle mai a. Aizawl khawpuiah phei chuan mipui thinrim kawng zawh boruak kha mi duham leh pamham ten remchangah laiin hnam dang dawr suas suasama an bungraw hal tih chhiat duh tawk lovin Aizawl dawrpui phei leh hmun dang dangah ualau takin hnam dang dawr an rawk a nih kha. Thinrim vanga dawr bungraw tih chhiat emaw, hal emaw duh tawk lova duham taka dawr an han rawk kha chu mit ngeia hmutu rilru an a ngawih ngawih mai a ni. Khami zan khan kan thian chanchinbu mite nen Bawngkawna kawng zawh tan mipui thinrim hma tlanin Aizawl dawrpui kan thleng phei a. Politician chal lang tak fapa in truck leh mihring hmanga hnam dang dawr atanga bungraw lian leh man tam tham a ru chhuak lai te, an veng biakina tawngtai leh hlim hlim lam uar tak tura rin nupa lam ten mutria ruai meuha vai dawra bu fai ip an thiar chhuah tir lai kha mitthla a la cham reng mai. Mipui an tam a, an thinrim bawk a. Magistrate leh Police te tan pawh thunun hleih theih loh khawp boruak a awm a. Khata Magistrate duty pakhat a hnua Kohhran upa ni ta leh Minister hial ni ta khan a la na zual a. Hetiang te chuan biakinah thu sawiin Pathian fakna hla kan sa leh ngam dawn em ni? Kan tawngtai ngam tawh dawn em ni? a ti hial a ni. A thinlung kha khandaia chhun angin a na takzet tih a hmelah a lang chhuak thei zu nia. Khami zana thil tih chhiat piah lama hnam dang dawr a rawka rawktu zingah khan Kohhran leh khawtlang lama kan dinhmun chelh phak loh chelh kan hmu nual a ni. Kristian ten kan rinna inghahna ber zinga pakhat Pathianin direct taka mihringte hnena tih tur leh tih loh tur a siam thusawm pek kha kan inlet chuan Hetiang hian thu min pe a ni. Ruk i ru tur a ni lo tih a awm a, i thenawmpa in leh lo i awt tur a ni lo va, i thenawmpa nupui emaw a chhia hlawh sal mipa emaw hmeichhia emaw i awt tur a ni lo va, a sabeng tung emaw a thil neih reng reng i awt tur a ni lo a ti tel bawk. Thenkhat chuan thupek sawm hi chu Isua Krista lo lan hma thuthlung lui hun laia Pathian thupek kha a ni a, kha kha mihringin kan zawm theih si loh avangin min chhandam turin Pathianin a fapa a rawn tir a, amah ring apiang chu chhandam kan ni tho tho tiin tunlai zirtirna hmangin hei hi an khing let ngeiin a rinawm. Mahse ruk ruk ngat hi chu Bible chauhin sual a ti lo va, khawvel ram zawng zawngin ram danah sual pawikhawihna crime-ah an dah satliah mai ni lovin na taka hrem theih a ni. Chu chu thilawm dan a nih avangin engti kawng mahin ruk ruk hi sawi nep theih a ni lo va, thupek sawmah phei chuan la ru chiah lo mahse mi thil neih eng pawh mai it awh kha sual a ni nghal zawk a ni. Hmeichhe ngaih melh pawh ui rea ngaih a nih chuan fimkhur a ngai hle tihna a ni a. Mahse kum sangkhat zakua sawmkaw leh palia thil thleng ang kha ngaihtuah let chuan Mizote hi kan sakhaw-vawn kan chhuan em em hian kan nun chhungril leh Midang nena kan chen hona min chiah hneh lovin a phawvuakah kan sakhawmi mai mai tih a ti chiang hle. Kha thil thleng mai kha a la ni ta lo cheu. October ni 24 2022 khan Tuirial Elfir vengah chhiatna rapthlak tak a thleng a. Heta nunna chan hi ningani khan mi paruk an tling tawh a. Hliam zinga pahnih chu dinhmun khirhkhan leh hlauhawmah an la awm mek niin an sawi. He chhiatna lo thlen dan hi Tuialh thei phurtu lirthei che sual atanga intan a ni a, chu lirthei che sual let reng chuan thil man to tak mai petrol a phurh avangin police lo thlen hma a, a tam thei ang ber lo thah ruk tumtu ten an ru ta a. Chutianga an tih lai chuan mi fimkhur lo ni ngei tur a ni. Zial chu chak tawhin a meital a lo chilek pek nge ni. He tuialh thei phur lirthei hi a kang ta hluaih mai a, a hmunah mi palian kang hlum nghal a, Mi 70 in hliam an tuar a, an zinga pahnih tih loh chu damdawiin hrang hranga enkawl zui ngai khawpin an awm bawk a nih kha. Kum 1994 a thil thleng leh tun hnaia tuialh thei phur lir thei chet sual den chena Mizo ten mahni ta ni lo lak ruk kan hreh tawh loh zia lo lang hi kan ze chhe lam chu a ni phawt mai a, a hnam puma zaka kun ngawih ngawihna chi a ni. Kan zak vak lem lo chuan a lang thung a, kan chawlawl tawh a ni mahna. Nun tha leh dik sakhaw kohhran inzirtirna atang leh chhia leh tha hriatna atanga teh pawha dik lo ngawih ngawih ni si, a hunin a zir avanga ti duh zel mai kan tam ta hi kan hnam inenletna tur a ni a. Hetiang min zirtir tura ngaih kohhran hruaitute leh hnam ziarang behchhana pawl din hruaitute hian mutmawh hnarmawha an neih a hun ta tak zet a ni. Kohhran leh yma lamin mipui chanai, mipui sum eiruk chungchang an rawn vei tan ta pawh hi a hun hle tawh a ni ta ve ang. Hnam dang dawr rawk leh hnam dang lirthei tuialthei phur rawk mai zel duh hnam hian Kan sakhaw chhuan em em Kristian tha niin kan la inchhal ngam zel dawn em? Nge RV camping-a lut ve lo te thil tih mai mai tiin kan sawi pial leh dawn zawk? He kan thil sawi mek hian Mizo hnam zahawmna min naute a khawih a. Kristianna innghahna bul thut a sawi nghing pha nasa asin. Hei hi kan insiam that loh chuan Mizo Kristian chu eiruk leh rukruk pawisa lo, insum theih loh leh lepchiah vanga HIV, AIDS vei tam em em leh nun thlah dahin a hrin zuk leh hmuam kan uar avanga cancer leh natna hlauhawm ber ber vei tam em em kan ni reng dawn. He dinhmun chhia leh zahpuiawm tak hi sakhaw lama min kaihruaitute leh khawtlang hruaituten an ngaimawh lem lo hi a beidawn thlak lai tak chu a ni. Thil tha lo leh dik lo lian tham ngaih ngaimawh aia zu do chiah ngaimawh. Chu pawh a rem tak tak aia a hminga zu khapna dan sorkarin a siam hman a nia duh tawk mai. Milem hi kan hnam kai hruaitu tura kan ngaih zingah hian an tam em em a. Chu chu kan hnam nun natna bul hi a ni ta ber awm asin. A tak aia a hming maia thil tih hi kan tlin tawk. Kan lemchanna dawhsan chu a ni rih dawn a nih hmel e. Ruk ruk leh chhun bachanga midang rawkna chiang tak chu ring lo mi tia kan sawi sakhaw dang bia tam zawkna kan state thenawma cheng ten an tih ve loh. Thingzai leh lungchher te ta lutuk te bakah petrol pawlh dal leh eirawngbawlna gas bur tih chingpen te hi a ni awm asin. Hei lo liama chhun pachanga inrawkna a awm chuang dawn em ni? Kut tling lova thil tih kan pawisak loh tak avang hian boruak sosang denchhena ualau taka mi dawr rawk mai te, mite vanduai chet sualna denchhena an petrol phurh lo thal chiam mai hreh lohna kan nei ta a ni ber awm e. Mahni ta ni lo, midang ta tih chiang em em ni si, mahni ta ang maia zak hauh lova lak mai kan hreh tak loh chu sawi loh. Kan lam hnai buh thiar nghauh nghauh ta mai a, inthiam lohna pawh kan neih eih lo angin a lang ta bawk. Kan thianpa Japan rama kum rei tak han awm tawhin a sawi ka hre reng thin. Japan ramah chuan chhia an chawi tam an chawi tam em avangin an thil hlui, car, television leh computer ang chi te hi an hralh chuan chhia an chawi zel a, chuvangin paih mai kha a hlawk zawk. La hman tlak a nih chuan an paih hnuin a la hman tlak tih an tar thin. Khatiang an thil hluihlawn kha mingo thenkhat hian lak mai an ching a, Japanese ho erawh chuan tlawm thlak hleah an ngai a, mi paih an la ve ngai lo a ti a ni. Hetiang hi hnam rilru nghet awm dan a ni a, mahni ta ni lo lak kan pawisa hauh ta lo mai hi Mizo hnam kan nihna ngaihtuah chian a ngai ta. He hnam hi heti zawnga kal zel chuan kan zahawmna hi kan hralh zel dawn tihna a ni a, hnam zahawm ni thei tura uar taka inzirtir hi kan va mamawh tak em? A theih phei chuan inchhungkhurah naupangte zirtir tan a hun a ni.